ti zong tak mai han ei hi chuan aman hla in ril ru te hi a hlim veng veng theina hriata tun lai khovel changka na ina aron kentel chut mun bazar kan ti mai don nge online mangin mani du zong le ngai na zong te chu kan order mai zel to a thom no in chung khur mamo eile in thlengin online kaltlangin mani ina kan cha thleng ta zung zung mai ani hi tunchum kan video a po hian mi then khatin online manga eile in tur an ordera an thil ton mak tak tak le ei tur phena thil mak tak tak in phum ru lo om thin kan thlir ho le don ani ti swal pal chon taksatana thilpui tak thleng thei ani a mitin te kan lo film khur tlan theinan he video hi buat sai ani pakhatna chemte subway ti ming chu mitam tak chuan kan hriatarin om subway hi America a fast food restaurant lar tak pakhat ani a anni hian online manga order tela in an sem chuak thin ani kumsang ni pariat khan America New York a cheng John Agnes chuan subway restaurant a hian online kaltlangin sandwich ordera a order atanga reivak lawa John Agnes order chu aron thlengve maya alo order phone thin ani awangin rin hlel na chang po hrilem lawa a chang ei tur chu ti bun tumin abeya ma se abung theita tlat lo mai an kewa an en chian nak chuan chu chang chunga chuan chemte hi alo umreng maya hemi tum hian John Agnes hi awan nei hle mai siaw emo thil dang te deu eng emo chu ni se atak satana thilpui tak thleng thei ani a chemte alo ni hlau chu awan nei puita ani pahni na condom online manga ei tur cha thin te chuan McDonald's ti ming hi chu kan hre theu in arin om McDonald Corporation hi American fast food company lar tak ani a ramshang shanga anin zar pharna sa em to a kumsang khazakwa somli dai to khan he company hi din chan ani Australia a cheng chung ko pakhat chuan kumsang ni som pahni khan McDonald company a hian online mangin burger an ordera chungdanga po an lo order photo na ani awangin hemi chuma an order po hian enchiang lem lovin an echan maya chutia an eimek lai chuan an fapa no pangte kumruk mi lek chuan a burger ei lai chu se bun tumin abe tangat kat maya chutia harsa taka burger a eta chu apa chuan wabel chang tur chuan a fapa chu pan hnaya a burger chu alak saka an phel chin chuan arin lo deuh main condom a hmutatlat mai police a complain an siam ngala company lam hian film khorla man le mi puite hrisel na atana pui thei thil an eitura om awang hian sumtam tak an choi phata ani pathumna Oreo biscuit Washington DC cheng chung ka pakhat te chuan kumsang ni som pakwa khan Oreo biscuit chu an fati tan an le saka anni chung kwa po hian an lo le photo thin ani awangin ngai thatakin an fapa kumpo la tling lo chu an pe a naute chuan a biscuit ken lai chu eng tin tin emo a khal kwal na lama a cream om na lai chu a keu hong ta hlau maya anu chuan wa hmu fu in a fapa biscuit ken lai cream a thil dum nel nel chu awa hmu fu ta a an en chian nak chuan cream kara maimom lian vak lo hi alo om reng maya a thil hmu chuan a bar khai hle maya ni danga en chiang lem lawa an lo e thin zong zong te angai to a aril ru a hri om thar hle maya an hriat lawin hetiang thil bol hlo hi an lo e tel cheu to in an in ringa mi puite himtlan nan ti in local police a complain an thelut ve tabok ani palina saju hei ero India ram chunga thil thleng ani ve thunga kumsang ni som pakwa a Uttar Pradesh Sarkar School pakhata thil thleng khan soi a hlo hle maya ramchung news then khata te po an puang na sa ani kha thil thleng khan mitin maite a chonga school no pangten chuncho an don thin lai sarkarin akal pui mek lai ani a he school a po hian school no pang zatel te meu an oma chuncho ei tura chunchol an nei hnu chuan no pangte chuan an cho an ei chanta an ei zo atanga reivak lawa no pang then khatte chu an pum an ta chiap maya damdo ina no pang za chuang ni khat thil thuwa an admit hialani he thil thleng hian sarkar beng a thleng ngala chui chiana nei turin order an de chuak ta a an chui chiana an thil hmu chwa chuan mitin mai a chonga
ei siam tu ten an siam tur an fim khurlo awangin dek chiliana an dal chuma chuan sazu an lo chhum tel nual hi alo ni a chung sazu te chuan no panga pumna aron siam chuak ta ni in an report an tar lang ani sarkar lamin action la ngalin thoktu engemaw zat an hna atangin choltir an ni bok ani hetiang deuh tho hian America a po thil thleng soitur om to a America a mi pakhat chuan KFC a chicken fried a ordera tuiti taka a emek lai chuan a thil ei chuan danglamna anei tlatin a hria a an enchian nak chuan sazu hi alo nureng maya local police a complaint siam ngalin KFC lamte hi an fim khorlo man hmu in sumtam tak choitir anita ani pangana pangang chocolate hi mitin te hian kan ngai sangin kan ein sa ti ila kan soi swal tam lawang abikin no panglam hian an du zwalin an ngai sang hle thin ani Uttar Pradesh a masur khwa a mecheno pang pakhat chuan kumsang ni som pakwa ni puilai khan chocolate le turin dora akala a chocolate le chu eitumin an hongche amai chu a chunga chuan pangang thi hi alo umreng maya no pang chung te chuan complain an siam ta a chocolate siam to company lamte po in an thil ti swal chu in pomin ngaidam an dil ta ani parukna uchok atlang pui thu in kanrama hian chuan atam zok hian bazara emo kalin chome kan leitlang puya a thatna zok po tam tak omve ang ramchen khata supermarket a pek fel sa thlap fridge manga da that chome tuinai tak tak te an le thina tun tuma kan soitum po hi America rama thil thleng ani Hoffman te chung kwa chu supermarket a kalim sausage an leya in an thlena an han hon chuan sausage pocket chunga chuan uchok thi hi alo umreng maya an han hmu chuan mak an ti em maya an leina supermarket lama rang taka kal ngalin an va complaina twal chung chanchin bulam ten Hoffman te chung ko thil ton chu hria in rampuma adar ta chiam maya kotin company lamte kau ngalin an thil siam chwa film khur to tura an shatir mai baka sumfai an choitir ta ani atobira chuan Kutzung chang kumsang ni panga khan St. Jose California police te chuan case danglam tak mai an chuya ana yali soidanin Wendy's restaurant atangin Wendy's chili a ordera chuta athil ordera athil hmu chuan a thong ngei mai ana yali chuan Wendy's chili chu a han honga mishing Kutzung chang ni nge yalang a hmu ta tlat mai ani rapna le hlawna in aman ani bira ti chuan arang thei ang bira police call ngalin thil thlendan zongsong a shil hnu chuan California State Police te chuan an chuita a Kutzung chang eitura alo omngot chan chu enge ni ta ang tu Kutzung chang nge ni ta ang le ti chu chui hau tak tak tur po ani arin om police ten hun engemaw chen an chui hnu a an thil hmu chwa chuan police lamte po ati shil hai ngei mai Wendy's restaurant atanga Wendy's chili's order tu ana yali pasalin asum du awanga thil alo ti kwal vek hi alo ni a apasalten motor accident an to chumin an chuan pui papakhat chuan akuta hliam tuarin a Kutzung chang hi abunga chu Kutzung chang bung chu ani yali pasal chuan la in a thlen hnuwa anupui chili's order a chuan adata a chu thlatila in social media lama te thedar anita ani annu pa hian tumnei ranin in thurwalin thil an lauti hi aloni a an tumdan chuan company lam sumchoi tir dan tur an zonga ma se police lamin thil omzia le thil ni dan chiang taka an chui chwa tak awangin an be se chu an thleng thei talawa annu pa chu jail lama thon anita ani eitur emo thomhno emo in chung khur bungrwa ani emo pon lam atanga kan lak lu reng hi a that le that laute a thiang hlim laute ei atan a him le him laute endik masak fo hi ching ze lang u